Min ngaithla tute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Puithiam Lalber Bawi Malka chanchin chhunzawmna kan ngaithla dawn a. He lehkhabu ziaktu hi WG Griffiths niin Mizo tawnga letlingtu hi Lalrammawia Ngente a ni a. A copyright neitu Synod Literature and Publication Board ten chhiar min phalsak avangin an chungah ka lawm em em a ni. Episode hmasa ah khan bung ngana leh bung rukna kan ngaithla a, tun tumah chuan bung sarihna atangin kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn a ni. Bung sarihna. Kaiafa chenna in kawt kawng sirah Malka leh Juda an ding dun a. A chung lama puithiam lal khawhawina atanga au thawm chu a hriat hle mai. Malka chuan a mitthlain vengtu hotupa Captain beng bula Kaiafa thin ur inseh ruh leh ang nghek nghek tur te chu a hmu a. A han chhoh ve hunah chuan a pu chu a lo an peih tawh loh a beisei hle a. Juda chuan Malka, kan Nabatian sal nula chu a hmel a tha kher mai a, a han ti a. Malka chuan, Ka hrilh reng che kha, a ti a. Juda chuan, Hmel tha awmzia pawh i hriat ka ring lo mawle, a ti a. Nula ringawt i rilrua cham tir lovin vawiina temple a thil thleng chu min han hrilh thuai dawn lawm ni? Malka chuan a ti a. Bathlar banga lo lang hlim thla vei vei chu a han thlek zauh a. I thu hriat tur hi i lawm vak hauh lovang le, Temple a awm lova hmun danga kal i thlang erawh chu i ti sual der a ni, Juda chuan a ti a, a kun a. Lung a chhar a, Malka hmaah chuan a lek kang a. He ka lung ken hi ka duhna lam lama ka lek thei ang chiah hian khawpui chhung zawng zawng chu a lamah a hip khawm vek thei asin, a kut ding lam ngei maiin a han ti a. Chutih rual chuan leiah lung chu a theh thla a. Tu chu nge maw i sawi le? Malka chuan a han ti hu a. Juda thu peh hel vel chu a ngaithei vak tawh lo. Zan hmasa ah mutmu a tuah tha tawh lo va. Ani hman zawh dan chu hahthlak lutukin lang lo mah se, chau deuh nghulin a inhria a. A chak ber mai chu a khum a mut diai diai a ni. A rilrua thil vawn chu hmalam beiseina hlir, hahdampui tham suangtuahna a ni. Kaiafa a thin ur a sosan avang ngawtin chu a suangtuahna chu a tlawlh tur a ni lovang. Thil awm dan chu peh hel lovin min han hrilh thei lawm ni? a han ti leh a. Juda chuan, Isua mawle, Nazareth Isua, a chanchin chu i lo hre tawh mahna, a ti a. Malka chuan a mithmul chu a han san ak a. Vawiin chaw hma lam khan Jafet-a'n Zara nen min hrilh tawh tak asin. Chu bakah Kaiafa ka atangin kah pah deuh deuhva sawi lan zawk zawk pawh ka hre tawh tak e, a ti a. Kah pah deuh deuhva a sawi thin chu chiang hrek hrawkin a la sawi ngei dawn a. Chumi atan chuan ni lo inrin lawk pawh a tul hle ang, Juda chuan a ti a. Phur laklawh tawh avanga chiang leh fel faka thil sawi thiam miah lo Juda chuan insum tih a hriat tak hian Malka chu a han hmachhawn et awt a. Awle, lo mitthla ang che, a han ti a. Malka chu a meng kal ralh a. Juda chuan sabengtung chunga chuangin rangkachak kawngkhar a rawn pal tlang a. Khawvel pum tih mai tur hi an zai a, Davida fapa hnenah Hosanna tiin an au rual tuarh tuarh bawk a. Sabengtung kalna tur kawngah chuan miten an thawmhnaw te an phah a, ani chu sabengtung chung atang chuan a chhuk a, temple chu ngil takin a pan nghal a. Temple bang en reng chung chuan Solomon-a hulhliap chu kal hualin Lalsum hmun chu a pan chho va, temple vengtu thenkhat dinna bul chiah a beram zuartu te kiangah chuan keipawh ka han chho ve a, ka hrilh ang che, an lo inring hman lo. A tih lai chuan Malka chuan, An ni chanchin zawng sawi a tul lo, a lo ti chhum hmak a. Isua chuan eng nge a tih tak a? a lo ti a. Bang chu rei vak lo a han thlir leh te te a, chutah thil eng emaw a sawi ta a. A tir chuan amah leh amah inbia emaw, a tawngtai emaw ka ti a. Mahse. Juda chuan a thusawi tur uar leh zual nan a ti nge a mit chu a han meng bial kawk a, Bangte chu a bia tih ka hre ta a ni, bangte chu a bia, a ti a. Malka chuan, A tawngtai a nih zawk chu Juda, a lo ti a. Juda chuan, Ka hmuh thin angin zu tawngtai hlek lova, a ti a. Sawi zawm zel mai teh, Malka chuan a lo ti a. Awle, a mit a chhing a, a lu a kun a, chung lai hmunah chuan eng emaw thaw deuh huau hi a lo awm a, a rap awm khawp mai. Messia a inchhal ka hmuh tawh zinga min ti thlabar awm chhun a la ni hial ang. Midang zawng chu an zai a, an lam a, an au rual a. A hnuah chuan thli tleh ri hi a hriat theih ta a, temple pum mai chu a reh duk mai a ni. Malka chuan, Tichuan, a lo ti a. A rawn dak chhuak a, min rawn en kual ta a, ka theihnghilh tawh ngai miah loh turin min rawn en a ni. Rapthlak han tih dawn a ni si lo hian min hmu tlang vek hian ka hria. Juda chuan a ti a. Malka chuan, Kei pawhin ka hmu tlang vek thei che alawm, a lo ti a. Juda chuan, Lo ngawi ringawt mai teh, thil ropui a lo thleng dawn ta. Kan lam hawina kut zung chal a ti kawh a, a au ta vak a. A thusawi kha ka la hre vek mai. A aw chuan temple chhung chu a khawk rum rum a, he thu hi a sawi a. Ka in chu tawngtaina in an ti ang, nangni erawh chuan suam hmangte pu ka insiam zawk a ni, tih ziak a ni asin, tiin. Ka ke chu lungtum ang mai hian a rit nulh mai a, temple vengtute pawh chu ka han en a, an ding khung reng ringawt mai a, tumah tawng thei lah an awm hek lo. Hlavin thla bar hle lo ila chuan an inthiam lo hmel danglam tak chu ka nuih nghek nghekin ka ring, a ti a. Malka chuan, Chauh reng reng a hre tawh lo. Suam hmangte puk tih thu chu a ngaihtuah a, chutiang taka hrilhfiahna chiang chu a la hre ngai lo. Juda chuan, Chutah le, pawisa thlengtute dawhkan kha a va phin phei ta a, kan dawhkan thar rit em em mai kha, a ti a. Malka chuan, Ka la hria, a lo ti a. Juda chuan, An siam uluk dan te, a nalh zia te kha i la hria ang tiraw? Tunah chuan a teuh tawh lo mai, a paih bing bilet chiang kher asin aw. Amah chauh leh nghalin palian tak leh chak bik tak awm pawha a lan loh vei nen, mahse chung thil te chu a vai hma hmiah hmiah mai a, sipai rual ang mai a ni, a ti a. Tuman an pui lo maw? A zuitute pawhin maw? Malka chuan a lo ti hu a. Teuh nang, Juda chuan a ti a, a lu a thing a. A hma a zai a, au rual a, amah chawimawitute zawng zawng pawh khan An ban pawh chet hlek lovin an thlak thla a, a che vel chu ngawi rengin an thlir thup ringawt mai a ni. Hetiang thil hi a ti dawn tih tuman an hrilh lawk tawp lovang. Amah zuitu a zirtirte nia lang pawh midang ang bawka mak ti ber bera asin an ṭan. Ruahman lawk a che a nih pawhin a hote chu a hrilh lawk miah lo tih a chiang khawp mai, a ti a. Malka chuan, Chumi hnuah chuan Temple vengtuten an um zui lovem ni? a ti a. Judah chuan, Lo ngawi teh, a la duh tawk teuh lo a nia, a bula tan deuh chauh a la ni. Dawhkan hnuaia pawisa dahna bawm char tlat chu a chhu hawng a, a ruah thak thlengin mipui lamah a bun darh ta mai a. Temple ah chuan pawisa chu a surin a sur a ni hawt mai. A ngaihna hre lova ding ka ho te chu chu thil zet chuan a ti harh chiang khawp mai. Hmun tin atangin mi an rawn tek chhuak a, hmun tin a darh nuaih mai pawisa chu an chhar a, A theihna lai laiah an ak hmawk hmawk a. Kei pawhin mipuite chu zu zawm ve mai ka tum lai takin sumdawng dawhkan intlar put mai lam chu a han thlir leh a, keini ho chu tumah che zui lovin kan ding khawng reng mai a, tiang hi a chuh leh ta a. A tih lai chuan, Tiang a? tiin Malka chuan hriat belh chak tih hai rual loh hian a lo zawt var a. A dik chiah chuan Zara nena an hun hman kha a inchhir hauh lo chungin Juda chu a thil hmuh avangin a thik hle tawh a ni. Juda thil sawi chu a tan a bengvar thlak hle na a, a mit ngeia chu thil thleng chu hmuh ve a chak a ni. Malka chuan, Messia tih vel hi chu Juda ho thil phuah chawp, beiseina thawrawng mai a ni tih hi a ngaihdan a ni a, chutih rual chuan a thil hriat thar chuan eng emaw ti tak hian a khawih tlat si. A nih loh vek pawhin chu pa chu a aa let der a ni ngei ang. Juda chuan, Nia, chu tak chu mi bar a khaih nasa ber mai chu a ni, Malka, Beram pu i lo ni tawh thin bawk a, tiang a han lek vel dan chu hmu la, mak i tiin thiam i ti ngawt ang. A kut rual a rawn chawr ve ang mai hian tiang chu a chelek thiam asin, raldo mi ang chiah hian a vai a, a zir nasa hle ang tih hai rual loh hian thu ro leh parva zuartute dawhkan Ke chiah chiah chu fuh tak tak hian zu vai fuh thei a mawle. Dawhkan chu a tluk aw kalh nul hlawm mai a. Chung dawhkan inrem ngheh zia leh a intlar thur thin zia chu i hriat kha. Vawi thum a han vai a, dawhkan dawt leh chu a han vai leh a. Chutiang chuan a vawi thum vaiah a tlu sawp nul zel a, dawhkan te chu a hma a bawk khup thup thup ang mai hian zu bawk sawp nghal zel a. Thu ro leh parva chu hmun tinah an thlawk a, an hram a, Vuak fuh hlauin an kat nuk nuk bawk a. Bawngpa khungna kawngkhar te chu a tiangin a va vawm a, bawng rual te chu an chi ai a, an tlan khut khut mai a. Chutah hruihrual a chuh leh ta a. Hruihrual a? Hruihrual keng me sia maw? Thil thar a nih chu le, Malka chuan a lo ti a. Temple buai dan tur chu a hmu thiam chiah lo na a, Juda kam chhuak Thutin mai chuan a ti nui sang reng mai. Sala a tan chhung zungin Malka rilru leh a suangtuahna ah hian ta se tih hi a tam em em thin a, tuna thil thleng hi a lo suangtuah thin ai mahin a makin a turu niin a hria. Juda chuan, Ni e, hrui a hrual mawp mawp a, an hrui dah te chu a phih thla a, a hrual a, Temple vengtu tena an vai ai mah a rang leh fiak hian Hrui hrual chu boruakah a han vai fik thuai thuai mai a, a han tih chuan an pahnih chuan an nui hawk hawk a. Chu veleh Malka chuan Juda chu a han nek zauh a, a kut chuan bengchheng lo turin a han khap a. Chhawng chung lama vengtute awmna lam chu a han en chho va, Juda thung chuan, Pawi ti suh, an hre lo tawp ang, tih pahin a thiante ang mai hian vengtute lamah chuan a ban a han vai a, anni pawh chuan an lo vai let ve a. Malka chuan nuih hak hak pahin, An awmna atangin min hre thei lo mai mai a ni maw? An ban an rawn vai chhan saw keimahni kan ni tih hria se chuan an thin ur lutuk an aa thei hial ang, a han ti a. Malka, ngaithla teh, a dang pawh a la awm a nia, tiin Juda chuan a thusawi chu a han chhunzawm leh a. Beram huang chu panin a kawngkhar chu a chhuih hawng a, an lu chungah chuan a hrui hrual chu a vai fua fua a. An chhuak hmanhmawh lutuk chuan an huang chu an su darh ta vek a, chutiang chiah chuan bawng rual awmna huang pawh chu a va bei zui leh a. Ran rual zinga a tuamah an na lo hlauh chu thil mak tak a ni. Han ngaihtuah mah teh, chutiang tak chuan a chena a ran emaw, mihring emaw tumah zu hliam hauh lova. Chu mi hnu, mi tumah a kiang hnaia awm ngam lova hla taka an din ngawih thuap hnuah chuan a hruihrual ken chu a thla va, mipui zingah chuan zawi muang hian a phei a, an lam hawiin a ban a phar a, chutah, Damlo leh min mamawhtute chu ka hnenah lo kal ula, ka lo ti dam ang che u, a ti ta a, a ti a. Juda chuan ti tak tih hriat tak meuh meuh aw hian, Malka, ka hrilh zawng zawng che hi thu dik vek a ni, ka mit ngeia ka hmuh a ni bawk. A them pawh ka phuah chawp hek lo. Chung thil zawng zawng te chu thil mak tawp khawk a nih tawh a hnu hmanah a hnua thil lo thleng leh chu rin phak bak a ni tawh. Chu hmuna awmte natna zawng zawng chu a ti dam ta vek a, eng anga natna leh that lohna nei pawh dam zo lo reng an awm lo tih pahin Malka mit tak chu a en ran a, Malka chu a hnung tawlh a, a inthing nar nar a. A ti dam vek a ni, Juda chuan a ti nawn leh a, a lu a bu nghat a. Malka chuan, An nawm lohna a chhawk zang i tihna em ni? a ti a. Juda chuan, Ni lul lo ve, tih nan a lu a han thing leh a. Malka chuan Juda chu a han melh vang vang a, chutah ho tih hmel taka nuih chung hian, Zui rui a nih kan ring deuh a, mahse i nam lo tih ka hre si. Nang leh midang zawng zawngin he thil thleng chungchanga hmin min tum tlat mai hian min ti beidawng a ni, a han ti a. Chutah a lu a han thing a, Min bum a ni, i tih thin dan ang khan. Mahse, i tih dan pangaiin tun tum pawh hi i kal thui hret zawng a ni, a han ti zui a. Juda chuan a va hnaih sauh a, an inkar awl a zim sawt hle. Hlim leh lawm avanga nui leh tap chungin mi thenkhat an hawng a, miten a zawn bawma an rawn zawn. Damlo leh piangsual te chu an dam tak avanga tlan leh zuang zuang chungin an haw bawk a. Tih theih reng ka nei lo tih ka sawi ngam sak a ni. Ka mit ngeiin taksa pan tenawm tak tak dam nghal hmak te, ke bai dam ta te an tiang kalsan a, hlim leh lawm avanga an tap te ka hmu tlat a, kei ngei pawh ka tap asin, a ti a. Malka chuan, I tap a maw? a lo ti a. Juda chuan, Tehlul mai, hrilh che ka tum lo hle na a, ka tap miau si a, a ti a. Malka chuan, I mittui chu a thlawnin i seng mai mai a nih chu, ka thian. Lemchan thiam te iangin a lo ti a. Juda chuan, Awm vela chuan khatiang mai mai khan i tawng tawp lovang Malka, a ti a. Malka chuan, He hmun hian tidam tu der te hi khawizu inkhuaia ko khawm thin ang hian a hip khawm thin a, chutiang reng chu a nia, a ni zel ang. Tumah hi dam hlen tak tak an awm ngai lo. An awm ngai lova, an awm ngai hek lovang, a ti a. Juda chuan, Chu chu ka hriat lo i ring a maw? Nang aiin hetah hian ka awm rei tawh zawk lehnghal. Vawiina ka thil hmuh kha ni danga ka hmuh ang kha chu ni se, hetiang tak hian ka tawng peih teuh lo mai. A danglam thlawt asin, a danglam tak zet. Vawiina ka hmuh kha chu thil awm thei lo a ni. Tu tan mah a theih loh, amah chauhin a theih tur chu. Chutah tuitling hai kiang ang mai hian mipui ding tlim hmur mai chu a rawn hai kiang a, an karah a kal bo ta daih a. Amah um zuitute zingah chuan puithiam lal te pawh an tel. A hnua ka hriat leh danin an va um pha ta ngei a, mahse enge an ngaihtuah ka hriatpui lo. Beram rualin sakei bak nei an hual ang mai hi niin ka hria, a dik ta ngei bawk a, a ti a. Engtin maw? Malka chuan a han ti hu a, a ngaihthlak tawh thu dang zawng zawng ai khan helai hi hriat a chak zual. Messia nia inchhal reng reng Temple-a an lo lan tawh chuan Puithiam rualte chuan an tawngka hmang ringawt pawhin an lo tudawl thin a ni a, a bik takin Kaiafa hmaah phei chuan an che hman lo reng reng thin kha a ni si a. Juda chuan, A pawt sawm vek mai maw le? a ti ta a. Engvangin maw? tiin Malka chuan a chhan hrang hrang a ngaihtuah kual a. Engtin nge a pawhsawm ka tihna zawk a nia a han ti zui a. Juda chuan Malka kokia chham pahin, Puithiam tar tawh te i hmu tawh ngei ang a, an hnungzanga an tuang hmul hi chinghne hnungzang ang maia a thawh sung thin hi. Chutianga an tuang hmul ding chung chuan Temple chhiat thei khawpa thil tih theihna a neih leh neih loh chungchangah an cho nasa mai a, Thuneihna kawl sa ang mai hian zu beih rawn a maw le? Han suang tuah zui teh. Isua chu in chhiat tura Rom sipai zarual thawk chhuak ang mai hi a ni a, Temple vengtu tena mana phuar hlawm a, phurh bo a hnekin puithiamte chuan an um zui a, kut zung tang khur zawih zawih hian Tu thu in nge? tia vauin an chhuah chhal vel a. Isua erawh chuan pawisa thlengtute thil tih a tih tawp sak aia rangin an ka a chip tir hmak mai asin, a han ti a. Malka chuan, Engtin nge a sawi a? a lo ti thuai a. Juda chuan, Ka sawi tawh ka sawi nawn leh mai thei e, khatiang taka puithiamte laka tawng kha tumah ka la hmu ngai lo. Ani aia thunei Kaisara meuh pawh a tawng lo tawp ang. A han chhang chat chat mai chu a tawngkam chhuak tin mai hi a fingin a fiah em em vek mai a ni. Tawng ngaihna hre lo leh saruakin a kalsan ta hmiah a, a han ti zui a. A van pawi vel e, Malka chuan a han ti a. Juda chuan, Pawi a, engvangin maw i hlim ka rin zawk nen, a lo ti a. Malka chuan, An inrin hmain a che fuh mai mai a nih chu, Juda. Kaiafa hi ka hriat ang a la nih reng chuan a dawt leh ah inpeih sa diamin Isua chu a tawk tawh ang, a ti ta a. Malka chuan khur ru zawih zawih hian Kaiafa chenna in luhna rahbi chu a zawh chho va, Thil a va thleng tam tehlul em? A hmasa berah Zara, tunah Isua. A luhtirhna kawngka sang a thlen lai hian ruahmanna siam thiam hmingthang Kaiafa, Isua rin loh leh beisei loh lam daiha beih let dan ngaihtuah a a inkhung bing turte chu a suangtuahna ah a lo lang a, vawiina thil thleng kha chhang let lovin a liam tir ngai lovang. Temple vengtute a kal pelh lai hian vawiin lama an thawhpuite chet chhiat avanga deu sawh nana Chibai buk pah a kawngkhar han khar rik bur chu a chak hle na a, dim te in a lut ta zawk a. Kaiafa mi kawmna pindan ep chiah a choka ah chuan a lut a, Levia leh Zara chu puithiam lal chaw tur thleng a dah fel leh a lam apiang pe nghal tura inring rengin an lo awm a. Malka chuan Kaiafan a rawn koh nghal mai loh nan tawng ri ngam lovin a kut zungchal chu a hmuiah dahin Inkawmna pindan lama kal tur chuan an pahnih chuan a han zai zir a, hmeichhe pahnih te chu an bu nghat a. Chutah Levia chuan thleng kengin Zara chu a tir sawn nghal a, Malka chu bang pawn lam thim laiah pindan lian chhunga thil thleng hmu thei si hian a ding a. Tui dai hmain tui chu a vawt nge a sa tih finfiah zet a duh vang a ni. Zara chuan, Ka pu, I duh a han ti hman chauh a, Duh teuh lo, eng thei rah mah ka duh lo. Ka sawi hma chuan eng thei rah mah ka duh lovang, tiin Kaiafa chu a ang tun tun a. Levia thupek hmua thlenga thei rah kenga rawn pek tum Zara chu a an khum a ni. A awri chuan kawng chanve vel thleng tawh Zara chu a ti ding chawt a, a han din rual chuan thlenga a chawi serthlum pakhat hi chhuatah chuan a tla thla a, Kaiafa lamah a lum phei ta mai a. Tualthah duh hial khawp hian zu thinrim phah a mawle. A awm awmna ah khan awm tir la, nang kha chhuak nghal rawh tiin thumal tin mai chu a thial a thial ni awm tak hian thu a pe a. Zara chu a inher a, hmanhmawh zetin a chhuak a, choka ah a lut tlang nghal a. Malka chuan a lama kal turin a lo hui a, khur zawih zawih leh hlava dang bai hian a rawn pan a, hetiang a nih lai hi chuan mimal taka hua che ah ngai suh ang che, i tih tur i ti a ni tih hi a hre reng ang, a lo ti a. Ka lawm e, ka tha leh mai ang, mahse a hmuh hma che a ka kalsawn a ngai, Zara chuan a ti a. Chutih lai chiah chuan Levia khan Zara chu pindan atanga amah zui chhuak turin a rawn ko chiah a. Levia chuan ina awm leh mikhual zawng zawng te mamawh ngaihtuahin a hna pangngai chu tlin takin a thawk zui mawlh mawlh a, tuna a mikhual phei hi chu ngaihthah chi a ni lo lehzual. Kaiafa unau hrawn Anna fapa Jonathana Temple vengtu hotu ber Captain a ni miau va. A dinhmun chu puithiam lal hnuai chiah a ni. Kaiafa chungah hian thil duhawm lo tak lo thleng palh ta se, Temple vengtu hotupa hi a aiawhtu tur a ni tlat. Jonathana chu palian tak leh fuat ngah tak, thinchhiat, luhlul leh a hnuaia mite laka suahsual bawl hrat a lar a ni a. A palenna leh a dinhmun chu inrem thlup hian a lang a, chu a lenna chhuang chuan mi vau tih thaih leh rum nek mai a ching hle thin. Mahse, Kaiafa kiangah zawng Palenin awmzia a nei tlem hle. Kaiafa hian kawng engkimah Jonathana hi hnuaichhiahin a vo dai a, zan inah phei hi chuan a hnuaichhiah nasa lehzual. Sawi chhuak ngam chiah lo mahse, a lo luh tir a, a mit lo la nghaltu sal nula hmeltha tak kut atanga theirah han ei chu a chak kher mai a. Mahse, a sawi hian a sawi ngam hlawl lo. A chhuak leh vat phei kha chuan a bei a ti dawng zual. Hmeichhia te hian Jonathana chak lohna lai mite pawhin an hriatpui hial khawp a ni. A hnuaia a kaihhruai mipa ho lakah ai mahin heng hmeichhia te lakah hian a thin a ramin a la sual zui leh nghal. Tuman mite thin hrik leh ṭih bai a ni tih hrilh lo mahse, Temple kiang vela awm hmeichhia reng rengin pumpelh hram an tum ngar ngar thin. Puithiam lal Anna fapa, Temple vengtute hotu ber a nihna chuan pumpelh theih lovin a siam thin mai pawh a. Kaiafa chuan a ha chang thial chungin suam hmangte puk a sehchilh deuh nak hian a han ti a, bathlar inhawng huai maia zan boruak thiang lo tleh lut heuh heuhah chuan a ding a, Suam hmangte puk maw? a han ti nawn leh a, a hma aia ringin a kut ding lamin a chal a han khawih a, a han nuai vak vak a, chutah a kut zung tangin a hnar kawn chu a han chep vak a, chutah inherin Jonathana inkawmna pindan dawhkan chunga thu a kut suih a, amah lo thlir rengtu lamah chuan a phei ta a. Kaiafa chuan inchung a han melh a, a ban khing hnih a phar a, a kut phah chu a han ti pharh a, a ring zet hian, Suam hmangte puk maw? Tu hnena sawi nge nia a inngaih a? Tunge nia a inhriat reng reng le? a han ti tuar tuar a. Messia mawle, Jonathana chuan a lo ti nghat a. Kaiafa chuan rum zet hian a han melh a. Jonathana chuan a mitah en ngam lovin a kut suih chu a han thlek vat a. Puithiam lal chu Captain awmna ah chuan va kal hnaiin a beng bul chetah chuan khauh tak hian Anna hnenah kal la, Kan insawifiah hmain engvangin nge Temple vengtuten dan tuma chet an lak miah loh tih hi sawifiah i tum thei dawn em? Jonathan, nang hi a mawhphurtu bul ber chu i ni si a, tiin a han phun sup a. Chutah a ding char thut a. A ni em? tiin a han au leh tuar a. Jonathan-a chuan a kutin a beng chu a hup a. A then nawk a, naupang ang maia thu in a lu a thing a, a kut chu a suih a, a phelh leh a, a suih leh thin a. A hnuah chuan inthin zauh pah hian, Dik taka sawi chuan ka mite kha a bar a khaih hneh em a ni. Khawpuia a lo luh atangin amah lawmna hun an hmang a, Kaisaran chawimawina a dawn tur aia nasa a chawimawi leh ngaihsak a rawn hlawh a. Keini pawhin Messia a ni thei dah law maw kan ti rilru hman hial a. Ngawi lawk teh, tih pahin Kaiafa chala thisen zam bawl tuk tuk mai, puak keh mai thei awm khawpa lo bawl lian a han hmuh chuan mipui tam takin an zui a, khawpuia mi zawng zawng an kim ta vek i lo maw? tih mai turin amah chawimawi leh a lam atangin an fuan khawm a, a lam atang vek an ni. Naupang anga au rualin Davida fapa chungah Hosanna tiin an au rual a. Chu thil thleng zawng zawng chuan ka mite a barakhaih lutuk a, hetiang thil hi a thlen an beisei lawk hauh lo a tin a ni, a han ti zui a. Kaiafa erawh chuan, Nang hi i ni Jonathan, nangmah, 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 tia thinrim a au tuar tuar chung hian Jonathan-a chu a hmaiah a kawk sawk sawk a. An ni tiin midang puh tum suh. I mite an ni a, a mawhphurtu chu nangmah i ni. Nang hi i inring hman thlawt lo a ni e. A rawn bar a khaih che a a ni. I buai chhe vek a, tlem a buai deuh lah i ni hek lo. Han sawi zawm leh teh, a han ti thut a. Tlemin a kal kiang hlek a. Aah, min rawn nang a, keimah min rawn nang thut a, enge thleng ta tih ka hriat chian hmain a zo hman der alawm. A tihchhiat tur ang ang a tihchhiat zawh hnuah amah hualtu mipuite karah a bi bo ta daih a. Chutih laia ka chunga thil thleng chu ka hrilh thiam lo che, ka mit hi a ti vai ni berin ka hria. Va um zuiin va man dawn ta ila, buaina nasa zawk kan chawk chhuak dawn tihna a ni ngawt mai sia. Mahse, ka tiam a che Kaiafa. Khatiang kha a thleng leh tawh hauh lovang. Sumdawngte hnaihah a awm kan hmuh leh phawt chuan kan a tih lai mek chuan, Nia, in ven hneh ngei chu a ngai ang, tiin Kaiafa chu a lo au leh thawt a. Temple vengtute ko khawm la, an hnenah thu ka sawi duh. Heta an awm chhan hi min ven him a ni tih hi hrilh nawn leh ka duh a ni, a ti a. A tawp lamah phei chuan a ṭe a ni deuh ber mai e. Hetianga thlen hi ka remti ngai dawn lo, i hrethiam em? Tuna kan neih ang nei tur hian ka thawk rim lutuk. He mi a pa in a tihchhiat mai mai hi ka remti dawn ther te lo. Puithiam lal ber ka nih angin ka duh aia tam Messia ka lo tawng tawh. An lei rul tura khatin an rak a, thu an hrilh lawk a, ramdang mite awpna laka ta chhanchhuah an tiam a, mi chak lo leh rilru mumal lo te an bei thin. A chang phei chuan Ka tih dan sawi chhia a, min bei ta chiam chiam. Mi huaisen anga inlan tum an awm fo. Mi tlawk tlaw te zingah chuan lo inti huai viau mah se ka pawisa lo, tuman pawi an ti hek lo. Engvangin ele mi thatchhia leh lungawi lova phun reng mai an khawm a, kan tan rem channa min siam sakin a hnuah an kalsan leh mai thin a ni. Mahse, a ni zawng a ni ve lo. He pa hi chu a danglam daih. A hma a mite ai kha chuan a hmun lah a sang. Amah zuitu pawh an thahnem. A nih leh Rom a bei em? Teuh lo. Kei leh Temple hi a ni a bei. Hun dang zawng zawng aiin kal hlen kut lai ber kherin midang te anga ngawi mai mai thei ka ni lo. A lakah tih tur ka nei a, ka tih thuai a ngai rang takin. Vawiina a thil tihchhiat zo zai hi tun nge chhut phak a, eng anga nasa in nge nghawng a neih dawn? Sumdawng ten an tlanchhiat san a, tun thlengin hmuh tur an awm tawh lo. Hlau leh thlabara tlanchhia biak zin te chu sawi loh, heng sumdawng te hi ka hmu leh tawh kher lo mai thei a ni, a ti thur thur a. Chhuat chu a han bih a, Zara serthlum thlauh kha a hmu a, chhar a han tum zet a, mahse khawi lamah nge a thlawh dawn tih pawh ngaihtuah lovin a han chhuih pawp mai a, serthlum chu a ri pawp a, a thlawk vawn vawn a, bathlar lamah thlawk chhuakin tlak dal a thlawh pel a, boruakah chuan a thlawk vuai a, thlatliak thut ang mai hian leiah chuan a tla ri ta dawt a. Chu pa thin ur lutuk chuan chauh pawh a hre ta lo a ni maw? ti rilru chungin Malka chu choka chhuat thimah chuan a la thu reng a. Hetah hian zankhuain ka awm reng thei dawn lo, inchhunga a luh thuai a tul. Heta ka biru hi min hmuh chuan Kaiafa hian min vaw ngei ang. Jonathana lawmah a tla dawn chiang. Va inhmuh tir thuai a, engkim tlak fel vek a tha ang. Zing lamah a zia awmin biak a nuam zawk angem aw? Vawnban phen atang chuan Kaiafa chu a han thlir leh vang vang a. Chutiang taka thinrim a, a taka a khawsak chu a la hmu ngai hauh lo va. A hnung min chhawn ve leh tlan pelin khum lam pan ila a tha ang. A hau tak hle mai. Mahse, khum lam ka pan a tul, tiin a ngaihtuah a. Inkawmkhawmna pindan kawngkhar a pel fel hman awr a ni e. Malka! tiin Kaiafa chuan a rawn au ta mai a. Thu awih takin Malka chu a ding chat a, pen khatin a han hnung tawlh a. Pindana luh a tum mek laiin tu emaw aw han thian khat ri hi a hria a. Hall kil atang chuan Zara khan a rawn nuih sai a, amah leh amah pawh a intheihnghilh thut thei nia. Malka! tiin Kaiafa chuan a han au leh a, I buai hle a nih loh chuan lo phei teh, a ti a. Malka chu rang mang khengin pindanah chuan a lut a, inkawmkhawmna pindan kawng chanve vel chu a han pen lut a. Heta hi ka awm e, enge ni ta? a han ti a. Jonathana chu a lo thu a, a sir zawng hian a lo melh a. Malka chuan Kaiafa hmai sen chuan amah chauh chu a tum bing tawh dawn lo avangin Jonathana chu a lawm hle in a ring. Ka lo nghak reng che asin, Kaiafa chuan a han ti a. I hre tawh lovem ni? a ti leh a. Temple-a thil thleng avang chuan maw? Malka chuan a ti a. Ni lo ve, englo, Kaiafa chuan sawi zawm lo hian eng ti deuh ruai hnuaiah chuan Malka chu a han siai a. I mit kha a han ti leh thut a. Chet sual palh vang liau liau a ni e ka pu, ka dam thuai ang, ka lawm e, Malka chu mak tiin a khat a. Chutiang boruak kara Kaiafan a mit vung a lo hmu tlat mai chuan a rilru a khawih hle. Kaiafa chu a bu nghut a, theihtawp a insum a, a aw pawh tih nem tum tak hian, Temple chungchang chu Judan a hrilh che em ni? a ti ta a. Kaiafa thinur thlipui ang maia a thawh mek karah Malka chuan Kaiafa pui tur hian mi zawng zawng chu an che muangin an zuau hle hian a hmu a, puithiam lalber hian a thinchhiatna sum zo lo khawp a nileng a hun hman a nei khat tawh hle a, mahse a insum theihna leh a thinchhe lutuk tur laka a inven thinna chu thiahin a awm mek niin a lang. A hmel reng reng chu a pawr chup mai a, dawhkana a indawm dinna a ban ding lamah chuan a rihna zawng zawng chu uai vek hian a hriat a. Kaiafan ngaihsak awm taka a rawn bia leh a mitvung chanchin a han zawt khan Malka a bar a khaih ang reng hle a, engkim mai sawisel bova a awm theihna tura Kaiafa thawhrim zia a hria a. He Isua hian eng ang takin nge rilru hahna a thlen tih Malka chuan hrethiam ruakin a inhria a. Jonathana erawh chu ngawi rengin a thu a, Kaiafa anchhia dawn ai chuan engmah ni lo ang a, kil khata lo thut mai mai chu a duh tawk hle ni tih a lang reng mai. Ni e, Judan thil thlen dan chu min hrilh alawm tiin zah hmel tak hian Malka chuan a chhang a. Ti tura min duh chu enge ni tih min hrilh la, ka ti ngei ang, a han ti leh sap a. Khawfing chah vel laiin Temple a awm turin ka duh che a, sumdawngte zawng zawng bia a, thlem lungawi a, thlamuan turin ka duh che a ni. I theih tawpin pui la, naktukah chuan a tam thei ang ber an lo kir leh ka duh a. Engzat nge lo kir lo tih te pawh hriat ka duh, Kaiafa chuan a ti ta a. Rang takin Malka chuan Kaiafan a mit vung a rawn hmuh hmasakna chhan leh a ngaihsak em emna chhan kha hre chhuakin a inhria a. Temple-a a hmel lan dan danglam tur kha a lo ngaihtuah lawk hman vek a lo ni. Chhiar kawp mawl te chu a ni e. Kaiafa chuan Jonathana lam a hawi a, Hetiang thil a lo thleng leh dawn a nih pawh a Temple vengtu ten an veng him ngei dawn tih an hriat chian a, an ngaih tih ngam a tul. Tin, a dawt leh a awm tawh tur a ni lo. Thlamuang leh hima an inhriatna tura ruahmanna siam a ngai. Mimal tin hnenah thupha chawi la, ngaihdam dil la, kha zirtirna dik lo keng pa avanga harsatna leh buaina an tawh zawng zawngah thlamuan la, i chet chhuah loh avanga an thil hloh zawng zawngah khan ngaihdam i dil bawk tur a ni, a han ti tlang leh hrawk mai a. A hnu leh a awm tawh lovang, Jonathan-a chuan inrin tawk hmel tak hian a han ti a. A lo kal leh a nih phawt chuan a lo kal lai la la in keini pawh a kiangah kan awm tawh ang, tiin a chhang a. A lo kir leh ngei ang tih hi rinhlelhna chhe te mah ka nei lo. Kan mi a pa hian tih tur pawimawh a nei tlat, tih pahin Kaiafa chuan a kut zungtang chu a han ti khur dar dar a. Ni e, a kiangah i awm a ngai tawh ang, i dang bet ngei tur a ni bawk. Kalhlen kut hi ni hnih hnu lawkah a lo thleng tawh dawn a, vawiina thil thleng kha thlen tir leh ngam chi a ni tawh hauh lo. Nakuma ruai kil tura lo kal tur engzat nge a um bo dawn lah hriat ni suh. Tin, naktukah ka rorelna hmunah hian Sanhedrin inkhawm hmanhmawh neih ka duh a ni, tih pahin inngaihtuah muk tak hian a khabe an chul hauh hauh a. Sanhedrin zawng zawng ni lo, Tunah chuan ni leh rih lo. Zan in tlai lamah a tel tur ziahna ka rawn thawn zawk ang che, a ti ta zung zung a. Jonathana chuan a thutna chu a han nawr tawlh a. Ngil taka ding chung hian, Shalom, Kaiafa, naktuk zingah ka rawn hmu ang che, a ti a. Inngaihtuah muk zet hian Puithiam Lalber chuan chhang lovin zai zirin a vai liam ringawt a. Ngaihsak hlawh loh avanga inthing nur nur Jonathana chuan Kawngkhar lam chu a pan a, Malka pawh chuan chutih lai hun remchang chu inthiar fihlimna hun tha ber a ni tih a ngaihtuah ve nghal a. Shalom, Malka chuan a ti a, kawngkhar lam pana kal mek Jonathan-a chu a zui ve nghal a. Captain chuan Malka lo kal ve pawh chu hmu miah lo ni awm takin biak pawh a be eih lo. Nangmah a zalenna tih chu Malka ngaihtuahna ah a lo lut a. A zalenna ni a lo hnai tial tial a, nitin mai hian sal ni lova inhriatna a nei lian tial tial a. Chutiang bawk chuan Jonathan-a anga rilru pawn lang vaupungna kum tam tak engkhaw sawi lova Malkan an thu a lo awih rih ngawt thin te pawh kha a lakah an rawngin an induhsawt hle a hriatna rilru a pu ve tan ta hial a. Hall lama chhuahna kawngka an thlen dawn tepin Kaiafa khan thil dang pakhat a han ti leh a, an pahnih chuan an ding chawt a, an inher a. Jonathan, nimina a thusawi ngaithlatute kha tute nge an nih ka hre duh, a chet dan hmutu zawng zawng te nen. A dawt sawi hmanga tur ang maia a fan chhuah mihringte chu tute nge an nih ka hre duh bawk a, chung mite chu enthlak zui atan an hming ziahna ka duh a ni, a ti ta a. Tun tum atan chuan khami chinah khan kan duh tawk leh phawt anga episode leh ah bung riatna atangin kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia.